Guru Nanak ji sharang chunga voin ni hi tran ka du ani thu dik keng ko tu India kong dik ko mu tu kha tun thlang min chok phurang thin tu kei herama mi pui sang tam tak le khovela mi pui sang tam tak te min chok phurang thin tu ni tu na heta ka thu soi tur hi za thu dikani in muang hian thumal h file ti kan nei a he thil state pumpui eng tiang chia ruk bo nge ni ti tarlan na ni Madhapura kan bi chian khan kan ring hlel to a alan kan bi chian po khan constituency khata chian ilovin state level le national level a po khlenga ni ti kan ring hlelani Haryana hian kan candidate ten hena tangin complain kan dong na sa hle a thil dik lo le thil chiang lo om ti hi an ngai dan te chu ain ko kal nuaya he thili Madhya Pradesh Chhattisgarh le Maharashtra te kan lo tong to ni amai ro chu Haryana bi khi han thlur bingila kan ti a ti chon chip chiar takin ang thil nge khleng ti chu kan en fia ta a in shiat vek angin pool zong a khan congress in hne na chan vek rin ani a screen hi exit pool kan nei te ni a top exit pool panga te soidan chuanin congress hian ma hruaya 58, 54 le 62 ten Thren khatin BJP te chu 28 te 2010 lo pe ve boka thil chiang takero chu ne na lian tham takani kantana thilmak min thong em tu ni ta chu Haryana in khanna lo om to zong a hian avoi khatna tan postal vote hi actual voting nen adang lamani dan pa nga ya chuan postal vote te le actual vote te hi ein mil kang pui thin hetain congress te chuan 73 vote 73 seat postal ballot an hmu a BJP ro in 17 an hmu he thili Haryana hen la thleng ngai lo